thu pakhat a hming chu Isua ni tih kan tarlang ta. Lei indohna lo awmtu Pathian kan lamah a tan chuan tia khan Pathian lamah i tan leh tan loh indohna lo awm a kha Diabola, Lucifer varparh arsi zing lam fapa khan Pathian nia chak avangin khawvela mihring Adama leh Evi te Pathian nih chak nen a thlem thlu a. Tichuan chu a thil awh ber mai a aim in life chu a tawp chuang loh avangin a ei theih tur zawngin Nimrod-a te hmangin khawvelah hian Pathian lem biakna rawn awm tan ta. Noa thlah lo kal zelah Nimrod-a thlah ten Sinar phaizawlah awm hmun te siamin khaw ropui tak tak an din a tah chuan an khaw ropui din te zinga khaw ropui ber mai chu Babulon a ni a. Chu an khaw dinnaah chuan Nimrod-a chu puithiam hna thawkin lal ber leh hruaitu a ni a. A khaw mipuiten an ngaihsan avangin a lim an din a, a nupui a nu ni bawk lim din bawkin fapa an nei a, fapa lim nen an pathum lim chu dinin Babel insang an sak hmun khatah an lim din Pathian biakin an lo bia a ni. Hetiang hian an lem internet ah in duh chuan ei pawh i download thei awm anga hei hi Nimrod-a a ni a, hei hi a nupui Semiramis a ni a, Nimrod-a hi ni pathian a ni a, a nupui Semiramis hi thla pathian a ni a, chuan an fapa Tammuz-a hi arsi pathian anga ngaih a ni. Khawvel pumpui lo chawk rui a, khawvela hnam tin chi tin tawng tin te hnena Pathian lem lo biak zirtir tantute an ni. He an dintir lai hian tawng chi khat chauh an hmang a, Pathian pathum anga anni chhungkua Pathian anga biakna lo awm atangin leiah hian Pathian anna nei anga ngaihna khan Siam chawp bian a lo piang a ti chuan tawng a lo hrang ram tinah an lo darh zo ta. Jeremia bung 51 chang sarih kan chhiar chuan Babulon chu Lalpa kuta rangka chak no leipum leipum tih ruihna chu a ni. Hnamte chuan hnamte a uaiin chu an inah chuvangin hnamte lung a mawl zo ta. Khawvela hnam tinte an lung a mawl zo ta a uaiin tih ruihna in Nimrod-a te chhungkua tih ruihna hmangin Pathian lem Pathian pathum anga rinna Trinity rinna hi a lo piang a, bul tanna chu Pagan hmun atanga Nimrod-a hun atanga Babulon atanga lo piang a ni ta. Tichuan, khawvela sakhaw hmasa ber pawl Nimrod-a hunah chuan Pathian pathum an biak te chu Nimrod-a, Semiramis, Tammuz a ni a. Chumi dawtah chuan tih hian a lem tam tak ka download zung hman lo va. Egypt kan tih Aigurta kan tih ten Pathian an nei leh chu leh chu Pathian filawr pathum an nei a chung te chu Isis, Haros, Serapis a ni. Hetiang hian ram rawn in sawrkarna rawn indawt zel ah nga Persia an awm leh a, Medo Persia kan tih ten Pathian an neih te chu Mithras, Istas, Perseus a ni. Chuan a dawt leh chuan Greek an awm leh a, Greece, Greek kan tih ten an pathian chu Zeus, Athene, Apollo a ni a. Chuan Greek rawn tlawmtu leh chu Rome a ni a, Rome te pathian chu Mercury, Venus, Jupiter a ni. Suria, Syria kan tih hian an pathian te chu Bada, Hadad, Baal, Astarte a ni a. Chuan Daniela hun laia Babulon kan tih ten an pathian chu Marduk, Ansar, Anu a ni. Scandinavian khawvel hnam mawl chi khat huaisen bawk si te an pathian chu Odin, Balder, Frey a ni a. Tuna coronavirus lo pianna kan tih China ten an pathian hi tam tak an nei a, communist ram an ni a. Khing ten an pathian filawr an ngaih te chu Yongchi, Lingbao, Daode a ni. Keini India rama awm te kan ni a, Hindustan, Hindu, Hindu ina an Pathian hi tam tak, a sang tam tak kan nei a, amah chu chung an Pathian te zingah filawr pathum an neih chu, Trinity Pathian an neih te chu heng te hi an lem a ni. Brahma, Rama, Rama, Vishnu, Shiva a ni. Hei hi Hindu te pathian Brahma, Vishnu, Shiva an ni. Hei hi khawvel sakhuana Nimrod-a hoa pathian lem rawn biakna a lo piang hi. Enge a chhan kan tih chuan Setanan pathian anga a rawn intar theihna tur atana a hmanrua a ni. Le hmeichhe thlah leh rul thlah ka la indo tir ang a tih angin hmeichhe thlah leh rul thlah indo chungchang kha engtin nge a lo awm kan tih chuan Lalpa Pathian Adama leh Evi te bawhchhiatna avanga an lo awm hlan kha an mihringah Pathian anga chhia leh tha hria neiin anmahni duh dan leh tha tih dan in an kal a. Pathian lung aw ti awi lovin Pathian ah lam hnaih tawh lova an awm hnuah Pathian aia milem biakna Nimrod-a hunah a lo piang ta a. Tichuan khawvelah tawng ti hrang hrang an lo darh a, Babulon atangin Babel insang atangin tawng hrang hrang hmang an lo darh ah khan Babulon-a an zir Pathian pathum tuna ka rawn sawi duah duah ang khan Pathian lem biakna in a khat a. Genesis bung 12 kan chhiar chuan Abrahama chu paina ta leh khawzing ata leh a paina ta a chipui zing ata Lalpa Pathianin a ko chhuah chhan chu a pa milem be mi Trinity Pathian be mi atangin Pathian siamtu tak zawn duhna neiin Lalpa Pathian Abrahama chu a hrangin a kohna chhan chu Pathian pakhat chauh be tur atan Lalpan a thlang ta a ni. Tichuan Abrahama thlah lo kal zel, Juda kan tih leh Islam kan tih Abrahama thlah lo kal peng an ni a, Israel kal ze ding zawk hi Pathian pakhat Jehovah betu te an ni a, a dang zawng zawng a Islam kan tih leh Juda tih lo zawng zawng kha Pathian lem be vek an ni a, indona i thlah te leh a ni thlah te chu ka la indo tir ang a tih khan indona a lo piang ta. Daniela ziak kan chhiar chuan Lal Nebukan Lal Nebuchadnezzar mumang a nei a, a mumang chu milim ropui tak mai a hmu a, chu a milem chu a lu rangka chak a ni a, chuan a awm tangka rua a ni a, a pum dar a ni a, ke thir a ni a, ke tang sawm thir leh lei inpawlh a hmu a. Chu chuan awmzia a neih chu, chu milim ropui tak mai chu tang atang lung lum loh tuma laih chuanin ama lo lum chuan chu milim chu a rawn tel a, a sawp darh ta vek a ni tih a hmu a. Chu chuan thil awmzia a rawn neih leh a, Daniel-a'n a hmuh ve bawk nen, Daniel-a bung sarih leh Daniel-a bung hnih an mi a ni a. Daniel-a'n a hmuh ve bawk chu inlarna a hmuh chuan samak pui mai, samak tak mai sakawlh a hmu a. Chu sakawlh hmuh chu pakhatnaah chuan sakei bak nei thla nei a hmu a, pahnihnaah chuan savawm nakru pathum rawn seh kawh leh keite thla li thla pali nei a hmu a. Chuan a tawpna samak a hmuh tak tawpna ber chu samak tak mai ki sawm nei a hmu a ni. Hei hian Zente Lalram Pathian tak Abrahama thlan, Abrahama chi thlah ni lo, hnam dang ho infinkhawm hian khawvel pumpui ro an la rawn rel dawn a ni tih entirna a ni. Chuan pakhatna a lu rangka chak chu Babulon Lalram roreltu ni tla seng loa roreltu a ni a. Chu Babulon chu sakawlh a nihna chhan kha sakei bak nei ang maia ei buan buan a hap buan buan ang a ni angin chu sakawlh chu tu tanin nge a kawlh kan tih chuan Pathian pakhat chauh bia tan a kawlh em em a, chuvang Israel fate pawh salah Babulon salah Psalm number 137 ah Daniel-a te ngei pawh Babulon-ah sal tangin a kal lai fin a zirin an awm a nih kha. Chuan Babulon chu a lo tlawm ta, Babulon rawn tlawmtu chu a lu rangkachak rawn dawt chiah chu a awm tangka rua, chu chu Medio-Persia a ni a, savawm a ni. Nakruh pathum a rawn chawh se kha lalram a lo hneh tawh pathum entirna a ni. Chu Medio-Persia bawk chuan Israel te Pathian pakhat betute bawk kha a ti nawmnah ve leh chu chu sakawlh a nihna a ni. Chuan chutiang bawk chuan Media Persia chu a lo tlawm leh a, a awm tangka rua kha a pum dar a lo ni angin Greek keite lu pali leh thla pali nei rang em em keite chu rang a ni a. Alexander-a hovin khawvel lalram an rawn awp leh chung ho bawk chuan Pathian pakhat bia te bawk a rawn ti dut a, Greek ho Pathian a chinah kan sawi tawh kha Zeus, Athene, Apollo. Chung Pathian pathum bia te chuan Pathian pakhat chauh bia Jehovah, Pathian tak chauh bia te kha inawmna tu te an ni. Chuan lawm Lalram a pum a pum dara chu lo tlawm leh a ke a ke a mal thir Rom sorkar samak tak mai hi sa kha chi thum chi li chauh a hmu a. Mahse Lalram lo kal turin Lalram panga angin a rawn lang si a. Tichuan Rom lalram Lal Nebuchadnezzar mumang a lu rangkachak Babulon a awm, tangka rua Medo-Persia a pum thir Greek a mal a da dar a a mal thir Rom sorkar. Chu Rom sorkar chu tlawmtu awm tawh loin a ke tang sawm nen. Thir leh lei a rawn inpawlh ta a. Chu chu Lalram lo la ding tur khawvelah hian tunah hian khawvel pumpuiah hian roreltu ram pakhat atanga roreltu a la awm lo va. Chu rorel rawn inhrilhtu Lalram hrang hrang country sawmna rawn inzawm khawm hian khawvel pumpui hian a rawn awm dawn. Tunah hian khawvel pumpui awptu a awm rih lo a ni. Chungte chuan enge an rawn tih ber kan tih chuan Pathian pakhat aia tan betute khan Pathian pakhat betute hi an rawn tenawmna a ni. Chu indona chu la tawp lo vangin indona nakin a la rawn tawp hun chu tinge kan tih chuan Lalram sawm la rawn ding sakei bak a samak tak mai a lu kisa lu sawm nei rawn la darh din hunah chuan Lal Nebuchadnezzar mumanga hmuangin milim chu tlanga lung tuma lei chuan lo lo lumin chu lung chu chu lung chuan milim chu rawn delh ang a tih him hi a la rawn thleng dawn. Chuvangin thupuan ziak kan chhiar chuan tih hian kan hmu a. Thupuan bung 17 chang thum atangka chang 17 a vai ka chhiar lovang a. Pathian sawichhiatna hminga khat lu sarih leh ki sawm nei sakawlh center chung chungah chuan hmeichhia ka hmuah chu hmeichhia chu a mi ngaihchinna leh thil bawlhhlawh khat a khat a chalah chuan Babulon khaw ropui lei a nawh chi zuate leh thil tenawm te nu tin chu hmeichhia chu ka hmuh Chu hmeichhia chu mi thianghlim te thisen leh Isua martar te thisen rui ka hmu. Chu chuan Beram no chu an do vang a, tin Beram no chu hotute hotu Lalte Lal a nih avangin ani chu a hneh ang, anni chu a hneh ang. Tin a hnenah ka a hnenah a hnena awm a ko a te, Thana te rinawma te chuan an hneh bawk ang. Leano chi zual sakawlte tenawm Babulon khaw ropui hnu chuan Israel Pathian hnam thlan Pathian pakhat betute chu la rawn bei thin mahsela nakinah hnehna la awm dawn. Chuvangin Babulon khaw ropui la tlawm dawn. Thupuan bung 14 chang changrianna vantirhkoh dang pahnihna chuan. Babulon khaw ropui a mi ngaihchin avanga thinhun a huaiin hnam zawng zawng tiruitu chu a tlawm ta, a tlawm ta. Babulon Nimroda ho atanga Trinity Pathian ni pathum nia rawn inzirtirna lo kalin a kenah chuan a la tlawm dawn, a la tlawm dawn. Chuan tunah hian tu lama nge kan ṭan tih kan ngaihtuah a, kan fimkhur a ngai. Thupuan bung 18 chang lihnah chuan, Ka mite u, a sualna intel lohna tur leh a hremna inhmuh ve lohna turin an chungah ta lo chhuak rawh u. Eng ata nge kan chhuah ngai kan tih chuan Babulon zirtirna ata hi kan chhuah ngai, ngatinge kan chhuah kan tih chuan Babulon hi a la tlawm dawn tlat. Neihna hlauhawm dawn chuan Pathian kan lamah ṭan chuan tunge min do thei ang? Pathian lamah i ṭan ve loh chuan hneh in i awm dawn tih hriat. Chuan Pathian lamah i ṭanna tur chu a i ṭuna tur chuan Pathian chu pakhat a ni tih khan lo pawm phawt mai rawh. Trinity zirtirna khawi aṭang lo piang nge kan tih chuan Babulon aṭanga zirtirna lo piang a ni. Chu Babulon chu la tlawm dawn. Thesalonika thawn hnih, bung hnih, chang li. Ani chuan, Tuin maw? Diabola, dan bawl che pa, Setana chuan. Ani chuan Pathian an vuah piang. Enge Pathian an vuah thin e? Nimrod, Semiramis, Tammuz, Isis, Horus, Serapis tih te, Greek ho pathian te, Persian ho pathian te, Rome ho pathian te, Scandinavian pathian te, China ho pathian te, Hindu ho pathian te zawng zawng Pathian an vuah piang tihna a nih chu. Pathian an an vuah piang leh sakhua zawng zawng, religions, sakhua zawng zawng dovin an chungah a inchawi mawi ang a, Pathian biakin a chuti chuan Pathian biakin ah thuin Pathian ang hialin la reng ta dawn. Tumaw? Dan bawhchhe pa Lucifer-a, Setana, Diabola kan tih Pathian angin la intar chhuak. Engtin nge an tar chhuang a, engtin nge an pawm theih kan tih chuan, E, a thang a, Babulon-a zirtir a dik lo lo piang a thang a awk a piang te kha chu a man mai dawn, a hip lut mai dawn. Chuvangin Jeremia ziak kan chhiar chuan, Jeremia bung 51 chang rukna kan chhiar a ni. Tlanbo ula Babulon khaw chhung ata mitin mahni nun chhanhim rawh se. Lalpa phubala hun chu a ni si a, ani chuan a thungrul ngei dawn a ni. Tlanbo ula Babulon khaw chhung ata mitin mahni nun chhanhim rawh se. Babulon kan tih kha hmanlai Babulon kan sawi tawh lo, tunah chuan Babulon tih chu Trinity zirtirna ata a ni. Trinity zirtirna in a hruai luhna tur chu a kalna tur tawp chu Setana biakna a ni tih tlang deuhin ka sawi a ni. Le Kristian kan tih hian eng atangin nge, khawi atangin nge Pathian i pathum anga rin nei kan nei le? Kristian nei khawi atanga lo piang me kan tih chuan e Juda sakhua atang a ni. Juda ten Pathian eng zah nge an biak kan tih chuan Pathian pakhat chauh an biak. Chu Pathian pakhat chu Besi te khan a anpui a tlukpui an nei ve ngai lo, vanah leiah ni se an nei ve ngai lo. Pathian chu pakhat chauh a ni. Mahse Kristian neiin engtin nge Pathian pakhatah chuan hetiang rin nei kan nei thei le? Thurin pathumna chuan Pathianah chuan minung pathum Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a. An pathum hian Pathian pakhat nihna hmun khat thil tih theih leh ropuina intuk tlang kan ti thei. Hawi atanga lo kal nge, eng zirtirna atang lo kal nge kan tih chuan Latina milim chungchang kan sawi ah khan Rom lal ramin khawvel pumpui awp khan Fapa Lal Isua pawh chu khawvelah lo kalin rawng a rawn bul a, thuthlung lui chu rawn thlak dangin kraws ah a nun hlanin thuthlung ta lo siamin kohhran a lo din ta. Chu kohhran lo dintu chu hawmtu hmasa ber chu Juda sakhuain an haw hmasa ber. An do nghal ngat mai a, tihchhiat an tum an tichhe lei thei lo. Nero hovin chu Rom roreltu Pathian pathum nei teu te khan Kristian te ti duhdah ti nawmna kha Juda te lawmna a ni tih rin Rom sorkar khan Kristian te rawn ti duhdah chhunzawm ta. Tam taka man a, tam taka ngaisa, tam taka ti hlum a, Peter-a ngei pawh Rom khua leh ding zawng a thlen duh a ni. Ringtu a pawh chu lo zung zung a Rom sorkar thuneihna hmanga tihhlum an ni tlangpui. Chu Rom sorkar Pathian pathum bia Mercury, Venus, Jupiter betute khan Kristian Isua Krista Pathian a betute martar nain tihluihna leh hremna in tihduhdahna in an lo tihlum zo a. Mahse thisen a far avangin ringtu an rinna kha a phat chhuang lo a, an phat chhuang lo an thih thlekin nun an hlan ngam avangin tam taka hrin belh zel mai a. Hmeichhe tla leh rul thla kha la indo tir ang, rulin hmeichhe tla la rawn bei a, a hneh thei lo, a rian thei si lo a, a tek tik a thlak ta. Ar tal dan chi khat chauh awm lo tih angin a tek tik a rawn thlak. Constantine an Rome ram lu roreltu ni a rawn chuh khan mang lama cross in a muam vangin a symbol atan leh a hmanrua atana cross a rawn hmang ta a tichuan ram a inchuhna ah chuan hnena rawn chan avangin a ram chu Kristian a rawn siam ta ka tih a tawi zawngin tah chuan a ram chu Kristianna Kristian ti tana zalenna a rawn siam ta chu zalenna tak mai chu remchangah Setanan a rawn hmang ta. Chu zalenna avang chuan Pathian chu pakhat a ni a, chu Pathian pakhat chuan nihna pathum Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim. A hming chu Isua tih thin a kha. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim chu a hranga awm thei tur atana Pathian pathum hetiang a ngaihdan kha. Kristianna an rawn siam lang ta, an rawn thun ve ta, an rawn vei ve ta. Tawpah chuan Edni 325 Naisi khua khawmpuiah chuan Apostle hun lai awm reng reng lo, an hman ngai reng reng lo, Pathian pakhatah minung pathum Trinity, Dan bawhchhiatna thuruk chuan a bei a, a hneh ta. Pathian pathum chungchangah lem hrang hrang an an siam tum ve a, a dik hlei thei lo. Hei hi Trinity ringtute rin dan, Pathian awm dan tur rin dan a ni e. Pa, Fapa, hetlai hian Thlarau. A nih loh chuan hetiang te hi an lem ziah tho ni hi ka pawh. Pathian pakhat, a minung pathum rin dan te an ta. He zirtirna in a hruai luh tum chu Pa. Pa hi Pathian a ni a, Fapa hi Pathian a ni a, Thlarau hi Pathian a ni a. Pa hi Fapa a ni lova, Fapa hi Pa a ni lova, Pa hi Thlarau a ni lova, Thlarau hi Pa a ni lo. Tih hi Trinity zirtirna chu lo ni ta. Chu zirtirna hlauhawmzia mai chu Pa hi Fapa ni lo kan ti ni si chuan Dan bawhchina thuruk Thesalonika thawmhnih bung ni changli kan chhiar tawh ang khan Sakhua zawng zawng Kristian te, Muslim te, Jainism te, Buddhist te, a sakhaw hrang hrang Hindu te pawn rawh se chung ho chungah chuan rawn inchawimawiin Pathian anga rawn intar chhuah theih tur Trinity ah hian a rawn intar chhuahna remchang chu hei hi a ni. Lali Sunpa ka ni a tih kha kei hi ka ni alawm, ka pa tih thin kha kei ka ni e, ka pa tia koh thin kha kei ka ni e tih hunah chuan Trinity atang chuan Setana hi kan lo be reng thei a ni. Chuvangin Trinity zirtirna hi a lo awm hle a ni. Trinity awm rinna Kristiana tuh a lo nih chhan te chueng te hi a ni pakhatna. Elohim tih hi pakhat ai tam sawina nih avangin Pathian hi Trinity a ni nge tih hi rindan a ngaitute rinna chhan a ni. Amaherawh chu Trinity hi lo dik ni se nga tinge Israel ten Elohim hi Elohim tih hi Pathian pathum anga sawina ni se nga tinge Juda te hian Pathian chu pakhat chauh a ni an tih. Hei hian Elohim hian a sawi chu plural form ah ni sela Pathian engkim ti thei a nih zia A hnathawh theih zia leh a ropui zia sawina tur hmanrua a ni. Chuan dangah chuan kan tih tawngkam te a hmang a, plural form pakhat ai tam tawngkam hmanna te an hman thin avangin kan a tia lawm tih a ngaihdan a awm hian Genesis pung khat chang 26 ah Pathianin ho u kan an puiin a ti avangin Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim te inbirawn anga ngaihdan te pawh hi a awm thin a. Mahse zawn a awm deuh chu Engzat nge an siam tih le pakhat chauh an siam si an siam a mi pathum an nih chuan mi pathum khan nga tia pathum an siam lo pathum an nih si chuan a ni lo reng a tunge sawitu ho tih hi tu sawi nge tih ila zawt ila Isaia chuan Lalpa nangmah din nangmahni dintu chuan heti hian a ti kei hi Lalpa thil zawng zawng siamtu mahni chauh a van kai phartu tih tawngkam singular a hmang leh a si. Hei hi tunge tawngtu tih pawh hi zawn a awm thei tak a ni. Chuvangin a thil siamah ho kan anpui a tih hian engkim siamten thil thih theihna leh ropuina hmangin plural form tawngkam a hmang a ni tih hi pawm ila tha ang e. Chuan zawn a awm leh theih chu Trinity lo pian theihna an rinchhan leh chu baptisma a chan lai hi chiang ber lawm. Lal Isua'n baptisma Fapain baptisma a chang a, thu ro, Thlarau Thianghlim chu thu ro a lo lang a, Pa in hei ka Fapa rawn ti alawm Trinity a chiang e ti a, mihring anga Pathian zuk chhunna avangin a lo lang thin. Amah Rachei pawh hi Zona bung khat kan chhiar chuan sang 30 pahniha Zona baptistu Zona khan khawvel sual kalpuitu tur atana lamlian a lo sial che kha tunge ni a hriat loh vangin a tirtu hnenah a zawt a. Tu chungah pawh thlarau thu ro anga fu i hmuh chu chu mi ngei chu khawvel sual kalpuitu tur Pathian beram cho chu an ni ang a ti. Chhinchhiahna a ni a. Lal Isua hriat theihna tur atan a lu chunga thu ro lo fu kha chhinchhiahna apiang Pathiana kan chantir dawn chuan Luka ziak kan chhiar chuan bung hniah khan beram pu ten Vantirhko ten an hrilh. Pathian biram no lo piang Lal Isu Krista lo piang chhandamtu lo piang a kha an hriat theihna tur atan nausen zawng zawng a ni dawn lo vai nausen Isu khan hriatna tur chuan chhinchhiahna pathum an pe a nausen puan a intuam chu hmanrua chu a chhinchhiahna pakhat chu puan a ni. Pahnihna Ran chaw peng a thleng a hmu. Ran chaw peng a thleng a pu. Nausen, Isua hriltu chuan nausen a ni ngei tur a ni. Pahnihna chuan i nausen zawng zawng Isua ni dawn lo puan a intuam kher kher a ngai. Nausen a puan a intuam zawng zawng kha Isua la ni vek dawn lo va, ran chaw peng a thleng a zalh mut kher kher kha Isua ni. Chuan Isua hrilh tur chuan nausen, puan, ran chaw pek a thleng pawimawh. Chu chu Isua hriatna hmanrua a ni. Hei hian Pathian pakhat aia tam rinna rawn pian a chhan chu Pathian hi ngaihnepna mihring ang tluk a ka ngaih. Kei helai biakinn chhunga ka awm lai hian a bazar a ka leng thei lova ka awmna hmunah ka awm, ka inah ka awm thei loh ang hian. Pathian hi awm thei lo a ngaihna a pian vang a ni. Chuan Pathian hi khawi ki pawh awm engkim hria engkim ti thei a nihna zawnah van leh thutthleng a thut reng laiin ro a rel reng laiin leia mihring te tlan tur hna a thawk thei a, mihring te tana hna a thlawh a tlan tura hna a thawh lai khan he lamah dam lo pawh ti dam thei Pathian chu engkim hria engkim ti thei a ni. Ka pa a ti alawm, ka Pathian a ti alawm tih te pawh hi zawhna awm tak a ni. Amah chu tirin ti rin dan hi kan chiang lo zawk a nih ka ring a, Trinity rin danah chiang tur chuan Trinity hi a pawmtu ten kan chiang lo reng reng a, kan mang ang kan mu mang kal rei ruai a. A chhan chu Trinity hian a sawi ber chu Pathian bawm pakhat a awm anga chu bawm pakhatah chuan thil pathum thun tur Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim chung Pa, Fapa, Thlarau Thiang thil pathum thun chiah chuan Pathian a siam chho zawk. Ani chuan Fapa pawh Pathian a nih chuan ropuina leh thil tih theihna intluk si khan ngati nge ka Pa tia a tawngtai. Trinity zirtirna a kalh zawk hei hian ding lam tih te pawh Pathian Fapa ding lama Pa ding lama ding tih te pawh kan hmu thin. Ziak awm thin avang ding lama awm tura kan ngai mihring in a vawi nia. Ka ding lama chuan helai hian tui no te awm a dawhkan a a hei jug te awm a tia vangin ka ding lam tiang ang kha tiang ding lam kha a sawi na ni lo tih hi hriatthiam a tha in ka hria. Roreltu kan chhiar chuan Exodus 15 kan chhiar chuan, Aw Lalpa, i kut dinglam chu thil tih theihna ropui. Dinglam in a sawi zia chu Lal Isua Krista tlawm ber mihring te anga tlawm hnappuan silfen insil tawh loin ropuina leh thil tih theihna famkim a inthuam tawh, a thil tih theihna famkim a inthuam tawh tih hi bel thiam mai ila a tha ang e. A tawp berna atan. Pathian kal lamah a tan theihna tur atana Pathian chu pakhat chauh a ni. Pathian pakhatah minung a hrang theuh awm tur a rindan kan nei nih chuan heng zawhna te hi engtin nge inchhan ang? Kan keimahni a tih avangin engzat nge siam tih ah khan engzah nge siam pakhat? Tunge a thusawitu? Pa nge fapa nge thlarau? Isai bung 44 ah mahni chauh ti tawngkam singular a hmang a. Genesis bung khat chang 26 ah plural a hmang a, plural a nih eh oh plural a hmang a, plural a hman chuan tunge speaker? Isai bung 44 ah singular a hmang a tunge speaker? Ti kha Trinity pawmtuten in zawh ata in chhan atan. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim, Pa chu Fapa a ni lo, Thlarau a ni lo kan ti a. Cutin ni si chuan John bung li chang 24 ah Pathian chu Thlarau a ni ti a. Pathian chu Pa a ni ti lo, Pathian chu Fapa a ni ti lo va. Thlarau chauh chu Pathian tihna a mi. John bung 14 chang 28 ah Isua'n Pa chu keimahin a ropui zawk. Pa chu keimah aiin a ropui zawk a tih hi. Trinity thurin, thurin pathumna ah chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim nihna hmun khat thil ti theihna leh ropuina intluk tih hi a hre ve lo nge in hre sual zawk? Zawna palina, zawna bungriat chang 58 ah Isua'n Abrahama awm hmain ka awm tawh a ti a. Engtin nge kha kum 30 mi vel chauh a kha Abrahama awm hma awm daih theih Bethlehem-a nausena rawn kal nge ka kha? Pangana, Isaiah bungkua chang ngana nausen lo piang tur Isua kha Isaiah zawlnei putar chuan chatuan pa a ti a, Trinity thurin chuan Isua fapa hi pa ni lo, fapa hi pa ni lo kan tih hi Isaiah hian a hre lo nge in hre lo zawk? Chatuan pa a tih hi Isai hian a sawi sual nge? Zawhna parukna, Zawhna bung 14 chang kua ah Isuan tu pawh min hmu chu pa hmu a ti a. Isua hian fiamthu thawh nge? A hrana pa hmuh tur la awm fo dawn tihna em ni? Zawhna pasarihna, Mathai bung khat chang 18 ah Mari raitu chu, raitirtu chu thlarau a ni a. Isua Pa kan ti kha, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim kan ti. He Isua Pa chu Pathian kan ti, Pa Pathian kha, Pa kha kan ti a. Mahse, Pa hian Mari rai lo, Thlarau hian a rai daih si a. Chuvang Isua hi sawn a ni em mi? Pariatna, Korinth thawnkhat bung ni chang sarihna tirhkoh Paulan, Hria sela ropuina Lalpa chuan kheng bet lo tur, hria sela ropuina Lalpa chuan kheng bet lo tur ti a nia. Trinity thurin Pathian i hrilhfiah theih loh, sawifiah thei lo a ni. Chuan kan hrilhfiah thei lo, kan sawifiah thei lo lai tak a ropuina a ni kan ti. Engzia nge kan tlawhchhan? Tirhkoh Paula chuan hrilhfiah thei, sawifiah thei niin an hrilhfiah lo a, an sawifiah lo, an hriatfiah lo avangin an lo hnawl a ni. Chuan kan zawn hi, Pathian kan zawn hi mau ruangin ni lovin, Phungpui nu, kan zawn hi a dik lo zawk kan zawn a ni lo maw? Bing hi bingtai hi a ni lo maw? Zawhna chhan leh atan pakuana Minung kan ti kher kher a, Trinity thurin chuan. Pathian pakhatah chuan minung pathum an awm, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim minung kan tih hi minung awmzia hi kan hria em? Genesis bung kha a bung hnih chang sarih ah chuan tin Lalpa Pathian lei a vai vutin mihring a siam a, tichuan a hnarah nunna thaw thu lut a tichuan mihring chu minung minung ni tur chuan rilru taksa thlarau leh Pathian thlarau neih ngai a. Rilru taksa thlarau nei kha mihring a ni a, chu mihringah chuan nunna thaw thlarau thianghlim a zuk pe te chuan mihring chu minung a lo ni. A ni chuan sawi ang le. Pa hi minung a nih chuan pa hian rilru taksa thlarau leh thlarau awm tihna a ni. Fapa hian rilru taksa thlarau leh thlarau awm leh dawn tihna a ni a. Thlarau ah pawh rilru taksa thlarau thlarau awm dawn tihna a mi minung tih khan. A tawp berna Fapa tih ziah a awm avangin pa nei ngei turah kan ngai a nih chuan Thesalonika thawmhnih bunghnih chang thumna dan bawhchhe pa boral fapa a ti a. A fapa chu tunge? A pa chu tunge niang? Fapa ti ve tho alawm, Pathian fapa tih avangin. Chuvangin Pathian kan lama tan theihna tur chuan Trinity rindan kha ka sawisel a ni lo ve. Rindan lo awm ve thei a ni e. Pathian pakhat rindan chu rindan lo awm a ni. Chuvangin indona lo kal tur pahnih. Trinity rindan leh Pathian pakhat rindan a awm a. Khawi lamah hian nge Pathian a tan? Pathian chu pakhat chauh a ni tih hian a tanna a ni. Chuvangin Pathian kan lamah a tan chuan tunge min do thei? Pathian lamah i tan vena tur chuan i hrilhfiah thei a maw? I sawifiah thei a maw lampang ka ti lova, Pathian chu pakhat chauh a ni tia lo tang ve tur atana Lalpana thu kan tih rik ta. Hriltu, sawitu, ngaithlatu kan zatan mal min sawmsak rawh se.